he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka Naupang Thawnthu chi hrang hrang i namdang Naupang Thawnthu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lome Arabian Nights Thawnthu kan lo ngai thalenga tun tuma mi kan Thawnthu ngai thlak tur chu AIKAIH SAKAWR ti ani kum thar lom da ruai ro pui Persia rama ruai thena ro pui berle hlun ber mai Siraj khopuya en tu tam tak ma an lalpain chu ruai thena ro pui zia ta lan nana part alak ve theina ni ami ten chu tiang tur tak an buat sei ni chu ania tlai lam ni tlak don trep ta ka chuan lalber chuan an kum thar lom na chu khar atum ta chuti lai tak chuan Indian pakhat hi lal thu thleng ma chuan alo lang hlol maya a sakor nal tak maya chei chu aron kaya enti zong po enin chu sakor chu a tak che che ani mai in ngai tlom takin lal hne na chuan lalpa i zom na ma hian karon in lan tlai veo na in ring tok taka ka soi thei chu voina in thil mu le en tir te zong zong ne na khai khin po in he ka sakor hi aro pui ber nge yang he ka sakor hi i an chin man phot chuan han tia lalpa chuan fing taka atak ang thei tur bera siam ani ti chu ka hmu thei a chu bak chu dang lam na po ka va hmu lo ve mi them thiam dang te po in an siam ve thei thobang chu alo tia Indian pa chuan lalpa apon lam lan dan hi ka soi tu mani lova ma se ka man tangkai thei dan lam zo ka ni ka soi jok ni achunga ka chuang rengota chuta kaldu na hmun te kan thlenga eng anga hmun hla po ni sela relote a chulai hmuna chuan ka om mai thin lalpa chu chu ni he sakor ro pui dang lam na bik em chu idu phot chuan min phal sak chuan ilam hu mai don alom a han tia Persia lalpa thil dang dai apiang lom tak mai chuan chu tiang taka sakor dang dai chu ala hmulowin ala hrengai bok lova Indian pa chu hmu tir tur chuan atita ti chuan Indian pa chu sakor aron hruai a chuan a chuang kaya lalpa hnen a chuan khoya kaltir nge du chu azot ta a lal chuan Siraj atanga tla lang thei tlang hlap per chu kokin sotlang soi muem sotlang bul thuta pam thinga mi a hna min valak ta che atia lalpa na soi zo chau tia chuan Indian pa chu kun hiamin sakor ngonga screw om asil pul mai mi chu a han hera chu vele kol phe ang me chakin van boro ka chuan a in vort chova mit fia ber tan po hmu phak lovin relo te chuan a bo ta a minute som panga vela chuan Indian pa chu lo lang le in akuta pam na chu aron keng va a sakor chu lal thu thleng lama chuan ron hruain sakor atanga chukin a pam na ken chu lalpa hnen chuan a peta a chuta tak chuan lalpa chuan chu sakorin eng ang chen nge thila ti thei ti a hmu chuan ro pui ti in ama tan chuan a du ta hle maya ani na taka chuan chu sakor chu Indian pa chuan hral a phala arina wang chuan sakor chu ata en to hial ani Indian pa hnen chuan alan dan atang rengo chuan he tiang tak hian a hluang ti nge na ka lo hrilova ka lo diglo ni ti min hmu tir awangin ka lawm hle mai hral don chuan a man han chiar ta che a han tia Indian pa chuan lalpa nang anga fing ro pui le thil thei chuan thil ti te I hmu hnuah chuan dik takin ngei dan po I siam ang ti ka ring renga lei I du ka rin awangin hei le chen a thui hi ka lo kalpui reng ani ngai hlu em mai la I hnen ah chuan hlan ka phalang ma se chuta chuan phut ka nei ani he sakor hi keima siam ani lova ma se siam tu nen hian he sakor hi ka fanu nen kan in thlenga ani chuan ti tak zetin chiamin cham tira chu he sakor hi tu ma hnena ka pe chhong lowang ti hi ania ani lo vek chuan a hlutna ang hu nena ka thlenga ni chau lo chuan ti ina changa lalpa chuan aman tur chu eng po soi mai ro kalal ram hi azawin khopui tha tak tak po a oma khoi khopui bera ro rel tu ni ngei du ti ngei tuala I than che angai ni mai atia lalpa in amanata na
a pek phal te chu hlu ti tok lo ang mai a lang chuan Indian pa chuan lalpa thil min pek tum hlu tak awang in kalawm tak zet ani mahse ka sakawr hi chu katana i fanu min pek phal chawpin ka pe thei ang che ti ka soi awang hian hilung ni lo hram ka be sei a han tia a thul soi lo hria chulai mi te chu an lo nui na samaya lalfapa firoz sha lal ai lo tu tur chuan Indian pa thil soi hria chuan a thin rim ta hle maya lalpai ro chuan chu infiam na anga ngai sakawr nei nana a fanu pek mai po chu chan na vuka angai lem lova chutia chan dan tur ngai tua angoi deuh lai chuan lalpa hnena a fapa chuan lalpa chu tiang ang indor na tong kama a man hnuah chu chan dan tur ingei tua buai hi thil the ni lo kan thla tu te le nangma ngei po ingei tua tel tura sin aron tia lalpa chuan ka fapa I thu soi chu di khop mai ma se he sakor hlut zia emo ani lo le he Indian parut na hi ka hnol wanga lal dang hne na alo va zuar ani si chuan ka chan tur poi zia ingei tua tel lo ani ke ni lo mi dangin he thil khovela thil mak pasari zinga mi a han nei mai turin min ti beidon tur zia tur te hi arot na chu kapom ani lova aman po omze nei zoka ka don thei karing chu ti lai chuan a nei tu phal nein he sakor hi lo en chin la a chak dan te lo en chin la ka du ani atia Indian pa chuan an thu soi chu lo hre pha a lal pa chuan na du riawa a hriat awang chuan lal fa pain alo ena alo chuan chin po chu hlim takin a phala sakor chunga a chuang tur chu an puya ti dan tur te hrila ma se soi zo ma chuan lal fa pa chuan a screw chu hera kar lova mu pha lova thlok chuak tamaya alo le le thoi be sein an ngak thap maya ma se lo rei deuh hnu chuan Indian pa chu a hlau thawng tran ta a lal ma lo bok khupin lal hnena chuan lal za om ilo mu angin lal fa pa kha aman mo lutuka a thlo chuang na hmun a alo le le dan tur ka hril hun po a ngak du lova ka thiam lo na ni lovin ka thiam lo na ni lova chuan min hrem lo turin ka ngen che ni thil du om lo alo thleng ani po in atia lalpa chuan hlau thawng le thin rim takin ma se engwangin mo a thlo bo lai I hmuh khan engwang nge I ko let mai lo alo tia Indian pa chuan lalpa a che dram em ma bang khan ka ham hai zowa ka tong thei meu chuan ka tong hre phakin om to lo lom ma se screw pahnih na kha herna chang a hre tura ngai la a her chuan le alo trumpui le mayang atia lalpa chuan ma se chu lo ni ta lo se sakor chuan tuipui a chukpui ta se ani lo le lungpui ate atlak ke pui vek the sin atia Indian pa chuan hlau thawng su lalpa sakor chuan tuipui te kalpel vek theina aneya achunga chuang du na pianga hruai theina thilpek anei lom atia lalpa chuan engpo ni se a chana tur chu iluin adong ang thlathum hnuah po him taka lo let lo chuan emo a hiam ani ti chanchin tak ngial po kan dong lo ani chuan inun na in atuar ngeyang atia a soi zo pa chuan a guard te chu Indian pa mana tan ina da turin thu a petanghala chuti lai chuan lal fa pa ve thung chu boro ka chuan a thlok sang zela darkar enga mozat ta thlo zel hnuah phei chuan hnuailama tlang sang le phai ruam te chu hriat than thei po ani talo ti chuan a chhuk zawng a thlo hun ta in na hria chu tiang tur chuan screw chu a let zawng a her mai tura angaya ma se rin lo tak mai le a hlo tur nge mai chuan a thil her chuan om zia nei ta ho lo mai chuta leilama let le dan zo na hun po a in siam lo ti a hre chuak ta a din hmun hlawm zia po a hre thiam hala ban nei thlak takin a ngei tuan na fim a hlo lo hlawa ti chuan sakawr nghawng hnuai lam chu an en vela uluk taka a en hnu chuan thil te reuh te lo lor hi a hmuta chu a thil hmuh wang chuan a lawm hle maya a hma a herna ai kha chuan a te fe zokin a beng ding lam nai taka chuan a awma chu thil chu han hera leilam pan chuan a thlok ta ma se tira chak taka thlok chho ang kha chu ani lova alo thim to wangin lal fa pa chuan engma hmu thei si lova chu wang chuan sakawr chu rin hlel na nei lova a kal dan ang anga a in hak mai chu angai ta ani zan lai pela chuan lal fa pa firoz sha chuan hun sakhat a thleng ta hlova
a sokor chuan na a rei to wang te le zinga a choi bak ala ei si lo wang te chuan a chaw to hle maya ni kho hrelovin a tlu lo chu to ani sokor atanga a chuka a thil ti hmasa ber chu a omna lai hriat chu ania a thim em awang chuan a hremai theilova akin te wa chuan lal in lian tak chunga a om ti a hreta a marbula siam von ban kwal rui mai hi alo oma kil khata chuan kongkhar te reuh te lo omin lal in chung pan thlak na step alo om thla a mi then khat chuan hankal thui zel chu an tim deuh ma na ma se lal fapa chu chu tiang ani velo engma thil thalo ka ti don pawh ni lova a nei tu chu tu pawh ni sela hriam hrei keng pawh ka ni lo bawka a tih pah chuan fim put takin step ah chuan a chhuka step tawpah chuan kawngkhar lo in hawng hi oma kawngkhar atang chuan hall eng deuh che che hi a hmu a a luh hma chuan lal fapa chu a ding deuh data a han ngai thla deuh wang wanga patling tu te emaw hnar ri tih bak chu thawm dang engmah hrelova chunglama laltrin an khai en atanga a lan dan chuan guard ni hang ho ngun hnama a pai atanga phorsa an bula an dah te an bula dah te ni ti hmu theia chu tianga a veng tu te anoma wang chuan khoi lai emaw chuan pindan lalnu omna emaw a om ring ani chulai hmuna chuan lal fapa ferosha chu a ding wang wanga akin dewa chuan thim pawh a hmu fiah thei ta dewa a piah lama parda phen atang chuan eng tak lo chhuak a hmu ta a chulam pan chuan thawm dim takin a kala parda chu kevin pindan ro pui tak hmeichhe tam tak thutthleng hniam taka lo mu le pakhat sofa chunga lo mu bik chu awa hmua chumi chu lal fanu ani ngei a ringa dim te in chulam chu a pan phei a khumbul a vathlen chuan a han en chianga a hmel chu hmeichhia hmuh tawh a zonga hmel thaber mai hi lo ni a a hmel tha tak mai chu en reng du ma sela a din hmun hlawm zia chu hria a chung zinga pakhat pawh lo harin auta se chuan veng tu te ho an lo haranga a thi chiang ngotang ti chuan a thing thin hiama lal fanu korban chu chelin dim te na ban chu alama chuan a pot pheia lal fanu chu lo menga a hma tlangwal in cheinal takle mel tha taka hmu chuan makti in tong ngai na pawh a hrelowa chu hun chu hmang tangkain lal fapa chu thing thi chung chuan a han kun hiama chu ta hnenah chuan pi du tak lal fapa mang ang tak persia lal fapa i en mek ani zin kong mak tak mai ka tonga oi pawh har sai tingotang helai hian ka lo thleng hlola i hum himna ka ngen ani nimin mei kha chuan kapa kota kan kut ursun ber hmangin kan oma buina karam hriat ngai lova kanun na der thawng takin ka omta ani sia a han tia hetia lal fanu lalpa ferosha in a khongeina angen hi lal fapa feroshin a khongeina angen hi bengal lal fanu upa ber ania apa in nuam le hlim taka a ha cholna turatan lal in a sak sak ni in khopui atanga hla deuh hleka omania lal fapa in a soite chungun takin angai thlak saka chuta lal fapa i om ti nuam lo du su persia ram ang bokin bengal ram chunga pawh ngil neina le mikhwal chunga thatna te kan lan tir ve bawk a lawm ven himna i dilang chu kan zawai atangin i dongang min ring theiang atia lal fapa in a thatna awanga lawm thu soi atum lai chuan rang takin lal fanu chuan helai hmun him taka i lo thlen dan maksak tak te chu hrichak hle ma ela ril tram wangin i tluk mai te pawh hlawma ka hmeichhia te thu kan ka chia hlo te thu kan penga anni chuan pindan pakhata eitur an peng che chuan i ha chawl theinan an kalsan dawn che ania atile thwai thwaya heti lai hian lal fanu chia hlo te zong zong pawh chu an lo har vek tawh a an thil soi te pawh an ngai thla bawka an pi in mit mei a hmu chuan an in siam sang sanga khonvar chu lain pindan chu an ti enga lal fapa chu pindan nuam taka an hruaya chutah chuan pahnih hian amutna tur an lo siam saka adang zong chu chawka eitur buat sei turin an kala relote chuan lo let le in lal fapa eitur chuan eitur chi hrang hrang kengin an lo lut le ta almira thawmhnawlin en atanga siam lo khat thap mai chu an hmuh tir bawka ti chuan an kalsan ta a chutian kalsan hlan chuan bengal lal fanu chuan mut le chu tum chate ma se lal fapa hmel tha tak mai chu
aril ro tlat awang chuan amu thei reng lo mai a muthil tum chuan muthil tum chuan zia nei si lo wang chuan nin atia a har tul mai si a chia lo te an lo let le chuan lal fapa chuan amamo te anei vekem eng angin ngen ngai ti te alo zot na samaya a chia lo te chuan kapi kha tlangwal khan I chunga eng tiang takin nge ngong anei ti chu kan soi mai theilo na kan ngai dan chuan ipa kan lalpa hian ani ang hi pasala nei tir che sela chuan awan nei thlak patang dik tak chuan ani ang han ter phatur hi Bengal rampum pui a hian an lowang an lo tia chung an faknari te chu lal fanu tan chuan han lom lo chi hi ani lo reng ma se angai to na fim te lo chu adu lo ti chuan in vai hian tong khol takin ni hi mu to la ke po min mutir to te u a han tia atuk jing alo ni chuan a chhia hlo te chuan lal fanu chu tuk dang zong ain uluk ani ti an hmuin an thre thiam mai a asam te chu voi hnih voi thum tal a han cheinon tir vela a ril ru chuan lal fapain min hmu dan kha chu hmu nuam lo min ti lem lo phei chuan tuna kalan dan le khipna ka nga zia hi chuan atika ho mai don ani ti te in an ngei to vela chuta asama chuan lunghlu eng lian berber mai te chu thiatin thi le ngun ba ka akonga ve tur kong hren lal chung kwa te tan lo chuan in bel ve po phal ni lo thil man to tak tak te a cheimawi te chuan a han in bela a duh thu sama a in chei zawh hnu chuan lal fapa chu a thawh taw le taw lo te le ama a rawn hmu tura a in pei taw lo te hre turin mi a tira a hma in lan chu a duh hle to awang ani lal fanu mitirin lal fapa firosha omna pindan avalu chuan lal fapa chu alo chu a pindan chhuahsan alo tum chiah lai vel hi alo nia alo mi khwal tu chu lawm thu hrila du awanga hmu an phal le phal lo te alo zawta lal fanuin a hmu du anu ni ti an lo hril chuan hmu turin a kal nghala lal fanu hnenah chuan lal fanu duh dan te chu katan dan ani lawm a thu pek chu zawm tur awm ka nih hi a tia rilo te chuan lal fanu zawk chu a hnenah lo kala an hanin chi bei te a thutlang lawn eng emaw te an sawi hnu chuan lal fanu chu sofa a han thu te a an thu sawi te ngai thla tura midang a tel tir lo chan te a hrila chutianga ka ti ni chuan eng ti khun a pawh mitil reh ho tupa hi lo lut thut thei nia ani chu duh hun a lo lut thei tura phalna nei ania chuta helai hi duh kal phal lo na hmun ani bawk nen izin kawnga I tawh sual tawh vel dan chu hriat ka chak hle mai hetei lo thlen dan te nen ka hriat chak awangin hetah hian kalo kal tup ani hi hetah chuan tuman min ti buai dawn lova chu wang chuan reiria lovin min han hril tan ta che a tia ti chuan lal fapa firosha chuan engkim a bula tangin net rose kut kum tina persia an lom thin atang chuan a hril tan ta an kut khun khan tak chanchin te hrila chuta sakawr AIKAIH thei chanchin a sawi kai tan lai tak chuan lal fanu chuan chu tiang em a mak dang dai chu ala hriat ngai lo thu a lo hrila lal fapa chuan ni chu lawm I hriat thiam tur chu kapa lalpa chuan thil mak dang dai reng hi a ot thei hle a he sakawr a hmu pawh hian kapa chuan a ot ta khawp mai a Indian pa hnenah chuan amana tan engela kang ti te hiala zawta oi om lo le zual chu nangpoin ti awm ang lo I ti ve ngawtang ani chuan sakawr ai chuan ka far nu lal fanu chu nupui ata na dil ani chu an kiang vela lo om te chuan an lo nui zat ta samaya ke point ka lo hre ve veka ka thin a lo rim em mai a chu zong ai chuan chu tiang anga Indian pain rotna siamah chuan kapa chuan thutluk na siam hlei thei lo chuan min ti lawng oi lo le zuala kapa chu han hnial vel ka tum pawh chuan awm zia nei si lo sakawr chu lo en chiang tur chuan min du em zawk mai a hlut zia te hre tur chuan min en chin tir chu a duh ni berin ka hria kapa ti lawm nan chuan sakawrah chuan ka chuang ta Indian pain ti dan tur te min hril hma chuan ke chuan a hma a ti dan ka hmu ang chuan
a herna chu kan her ngal ngota van sang lama chuan chak tak mai kakang chhota thal an ka thal fangin ko thal fang in kho chak zok ai mai in ka chho chak zok hian ka hria ka lu in van chung chu a to mai hlawng khop mai hian ka thleng sangin ka hria kan hnuai lam chu engmah pawh ka hmu thei lo engemaw chen chu ka ngei tuanna pawh a buai map mai khawilam nge ka pan tih la ka hre der lova a tawpah khawthim dawn chuan screw dang hi ka hmu leh ta hlo mai a ka her vel leh chuan sakawr chu leilam panin muang changin a chhuk ta a ke chuan sakawr rin mai lo chu tih theih ka nei si lo ka hma enge lo thleng dawn la ka hre bawk si lo zan lai pel tawh ang tiah chuan he lal in chungah hian ka lo awm ta hlawl mai ani ke chu thawm dim te in ka lo chhuka eng lo chhuahna pindan kawngka lo in hawng atanga ka hmuh chu ka pan ta a kan han bih chuan chhuat ami mitil reh ho lo mu chu ka hmu ta a tin hmun hlawm taka ka in dah tih pawh ka hria mahse ka mamawhna a san em awang chuan chu lam pawh chu ngei tua du lovin chung nangmah vengtu te chu ka rawn kal pel zel a i pindan luhna kawngka chu ka lo thleng ta a a bak zawng chu lalfa nu i hriat vek tawh kha chu chuan min hriat chhuah tir chu ka chunga i thatna zawng zawng te awangin ka lawm hle a lawm thu ka hril a che hnam zawng zawng te dan kal lai angin ke chu i chhiah hlawh ka ni e ka thinlung chiah hi ka neih chhun ani a chu chauh chu pek tur che ka nei ani mahse engemaw ka sawi leh engemaw ka sawi leh ka ta maw ka rei leh ka pi duh tak ka hmuh tir atang che khan i ta ka ni e a han ti a chutianga sawi dan atang chuan lalfa nu chuan a hip hle ani tih a hriat theih a a lawm em awanga a han sen deuh tawng tawng te chuan a hmel thatna chu a belh chhah le zual ani tawngna chang a hriat ve leh chuan lalfa pa hnenah chuan lalfa pa i thil min hril chu ngeihnawm ka ti in ropui ka ti ngei mai i zin kawng tinah chuan ka awm ve zel ang mai in ka in hria a mahse ka hma i thu ani si a van sanga i din hmun hlawm tak tur te ka ngei tuah phei chuan hlawin ka khur thei hial a lawm helaia i lo kal thlen theih nana hun rawn hruai thleng tu che hnenah hian bat ka nei ni hmun dangah pawh kalin hei aia tha zawka lo dawng sawng thei tur che pawh an awm si a ka chhiah hlawh ang mai a in sawiina ve thung kha chu fiam thu mai ani e ka lo chiao au dan chiah hian hre chiang la ka duh chu i pa ina i awm ang chiah zalen i ni tih ani i thinlung ve thung chu lalfa nu dang hnenah hma deiin i pe tawh ngei anga chu lalfa nu laka i rin awm lohna thlentu nih ka duh lo ania a han ti a lalfa pa Firosah chuan lalfa nu thu han sawi vel dan chu hnial a tum a a hmain tumah a thinlung latu an la awm lo ani tih hrilh a tum lai tak chuan lalfa nu enkawl tu pakhat hi lo lutin zanriah pe ani tawh thu a rawn hrilh a an pahnih chuan chutian thusawi lai pawh cha ani pawh chu pawh i an ti lem lova pindan ropui takah hian zanriah chu an lo buat sai a dawhkanah chuan theituin hai tak tak te awm a chung an ei lai chuan nula te chu tingtang perin mawi em em in an lo zai a lalfa nu leh lalfa pa in an ei kham hnu chuan pindan te reuh te parda pawl leh rangkachak rawng te inzarna chu kal pelin an piah chuan pangpar huan pangpar leh arbatas thingkung a khat hi a hmuh theih a chu huan ami te chu Persia rama an neih ang nen chuan a dang lam hle ani lalfa pa chuan chung te chu an en kual vel a chutah lalfa nu hnenah chuan lalfa nu a hma zawng chuan Persia lal in leh huan vel te chu mawi beranga in ka chhuangin ka in tih theih pui thin hle a mahse hei ka mit kan menga ngei tuahna dang ka nei ta dal ropui tak awmna piangah chuan lal chu lal in ropui a phu tawh ka ropuin a hual vel zel ani tih ka hre thiam ta a ti a lalfa nu chuan lalfa pa Persian lal in awm dan chu ngei ruat thiam dan pawh ka hre lova chuwang chuan han khai khin dan tur pawh ka hre lo ka lal in hi tlawm taka chhuah pawh ka duh chuang lova mahse hei chu chiang takin ka sawi thei ani ka pa lal in nen a khai khin chuan ka in hi chu nep tak ani chu ka pa hmu tura i kal hunah i hmuang chu hun chu a thleng tep tawh ania a ti a lalfa nu beisei chu
lalfapa chu lalpa nena anin hmuh hunah chuan lalpa chuan lalfapa lan dan te a che zia leh anung chang te chuan a hne viawanga tichuan a fanu chu a nupui atana peang tih chu ania mahse lalfapa hnena a duh thu sam te a han hrih chuan lalfapa chan dan chu alo bei sei ang alo ni lem lova ani chuan kapi du tak i rotna chu mangtangkain bengal lalpa le alal in chu katlo in ka va hmu thei ang ka hmu chak em ka hmu thei dawn tih na ani dawna mahse lalfanu ka ngei dan hi min tawm pui ve ngei hi ka ring ani chu ka phu tok ang ka chhia hlo te min zui tu tel lovin lalro pui lutuk ma ka in lan thei lovang chu ti lo chu mi vak kwal vel mai mai emaw thil hlawm chomi anga min ngai mai ang atia lalfanu chuan chu zong chu ani chuan heta i chhia hlo tur te chu i duh zat zat nei thei lawm Persian sumdom tam takan oma poisalam ani chuan kasum bom mi te chu itan a in hong reng ania i duh zat zat chu khong in lata che atia lalfapa ferosha chuan lalfanung il neina leh chu tiang taka atana han lak chan chu a ring thiam maya a ril ru pawh a khawih hle mai mahse chu mi awang chuan a thil tih tur chu a theih nghelh chuang lo tichuan lalfanu hnenah chuan lalfanu hi tiang taka ka chunga i thil phala wang hian ka lawm zia hi han tih lan dan pawh ka thiam lova chocolate chila duak mai hi ka du ani tuna ka pa keimah wanga lungai taka lo om tur te hi hrichhuak lo pheila chuan ka chunga a hmangaina nasa takte ngei tua phei chuan ka theih vel e hnela ka let leh lo ani chuan hlutna ka nei lovang ke hian lalfanu a zonga ngeidat om ber mai bula om nuam ka ti em lai hian ka pa ve thung chu min hmu leh pawh bei sei ngam lovin ril ru hrawm takin a lo omang tih ka chiang ani ka ding hmun hi min hriat thiam pui ang tih ka chianga chu wang chuan a tul aia rei ka awm hi ka tan chuan a lawmna nei lo thlak mai ni lovin thil sual ani ringot mai ka awm lo awangin a thinlung a lo keh sawm lovang tih engtin nge ka hriat ang atia chutah lalfapa chuan a han sawi chhun zawm zela mahse ka chhia leh tha hriatna chu zawmin i phalna in bengal lal hma a ka rawn in lan hun tur chu nghak hlel takin ka thlir dawn ani chuti hunah chuan vak rawlai mai ang ni lovin mahse lalfapa angin i kut dil turin ani ang ka pa in min hrilh fo chu ka nupui neina tur ani chuan ka duh thlang thei ka nia ka ti tur awm chhun ka duh thlanna leh ka duh thu sam te a duh dan ni ve tur chuan ka tana in huamna leh in pekna te ka hrilh chu a tawk ani atia bengal lalfanu chu lalfapa ferosha a thil sawi fiah danah chuan han hre thiam lo tur ang chi chu ani lowa mahse kalmei tumna chuan a ti buai ril ru hle mai a chan chu a kalsan ve leh a ril ru lak tuma a beina te chu a theih hmel bo zo mai ang tih te a hlau ani tichuan la cham tir tur chuan tran a han la ta a pa hmuh thuai a duh zia te chu a hriat thiam pui lutuk a mahse ni hnih khat tal chu la cham hrih turin a ngena chu kher chu lalfapa pawh in hnial zel chu mawiin a hre lova lalfanu lah chuan kawng tin rengin tih hlim dan tur a ngei tawh a hlawh tling bawk a hriat lo hlanin thla-hnih chu a lo ral ta mai a var tina te ennom enna te leh sapelna te hruaia hla awm lo bawk a lalfanu la in nuam a ti hle mai a mahse tawpah chuan lalfapa chuan thu tak zet hian a tih tur a duty chu a hlam chhiah theih tawh lo thu a hrila chuwang chuan haw tumna kawngah chuan dal tawh lo hrang turin a ngena chuti pa chuan a theih anga ranga lo let leh a tiam bawk a chuti hnuah chuan an pahnih tana ro pui taka lo let leh a tum thu te a hrila lalfanu hnenah chuan lalfanu i thinlungah chuan mi tu te emaw in hmangaih awm hmun hlatwanga an in duhna te lo reh a hmangaihna dik lo nei te angin min ngai pawh ani thei e chutianga min ngai nih chuan min ngai sual ani tih ka hrilh duh che a i ril ru tihna chu hlau lo pheila chuan ka rual a lo kal ve turin ka ti ngei ang che a chan chu i bula ka awm chauh hian ka hlim thei ani Persia a lawm inih dan turah chuan i phu ang ngeia dawnsawn i ni ang bengal lalpa ve thung chu
kanin neina tura chuan nang ring thei tura min ti thei ani chuan ani po adang lam vak bik lovang a han tia lalfa nu chuan lalfa pa firosha chu thu a han hial emaw han chan dan mai tur a hriat lo wangin alu chu han kun deuh raya chuta lalfa parua la zin chhuah ve chu poi a ti lo thu a hrilh ta a chutia han sawi chuan har satna awm thun ta chu lalfa pa chuan sakawr khalh dan a hre chiah lo chu ania chuti ni chuan lalfa pa in alo ton tawngin din hmun duam lo zeta tawp chu a hlau ani mahse lalfa pa chuan a hlohna chu a thawi dam sak zung zunga rilo te chuan an thawh chhuah dan tur chu a rukin an rel dun ta a lal in a tuma in an hre tur ani lo tih chu ani a dawt leh kan rawn sawi chhun zawm leang